Welcome to PC Shorts channel. Phir unaw kha ziak tu eron mal som dong zuala sanga hi zu in thina ni lem lowa ma se in ngai lo ero ni lo thung enge moni khwa hanlem de usak hi ching rewa ma se arui noi ngai lo chumi zan po chuan a chau em awang chuan tlema zong chu in ve a ma se rui noi em lo ina ho a tlem chuan a kai ve deuh ni ngei turani a zai lut ruta in chunga chuan a luta kongka kala sitting room a chuan a luta ufara chuan la play pain thu thleng se a chuan a muwa amai mi ching diara in chung lam hoya mengle chiat chu enjili chuan a lo nui vera enjili chu du omin na wahan I tomte kher em enjili chuan mut kordum among khu trok hi ha amala lang veka kelong ina omboka bra halo ti hria takina hute mur po lang thei hiala I tom tak mai hian muang chang hian stepa chuan a ron chuka sanga chuan mit khap lek lo hian a lo mel renga sanga bul nai lo thlen chuan sanga chu lo dinga enjili chu alama pot nai ngala enjili chuan ti sa chak na mit meng ti hriat tak hian a mela an taksa chu lum dun ngei mai sofa chuan sanga chu thua enjili chu poma du tho tak hian anin fopa sanga la tlema lo lem sak to bok nen adu tho sot le mai chutia sanga ne na nuaman chen lai chuan enjili chu mi ta ching diara athla muang ani zoi muanga mengle chia chu athil mu chuan ati phuchiang ngei mai in chung step to bera geneti thik na mit mengle thinrim mel e me maloding chu muthuta sanga chu namdora sanga po chu sofa tang chu na tla top maya enjili chu khur ngal chara amil ngai chu mel renga geneti chuan thinrim em hian a lo la mel renga enjili laulu tuk chu zau tak mai hian ka ang vak ringot mai ani sanga chuan makati hle maya sofa a enjili cha chang lo vak khur dur chu soi noka enjil I thaim ati a ma se enjili chuan chang lo akut chu phar chuakin in chunglam chu koka sanga chuan in chunglam chu hoi chowa tu ma mu bok si lo u fara la play chu ofa enjili chu a om dan ngai rengin lo la oma enjili chu soi noka enjili chu ron har chuak lol mai a hoi kwal ruaya sanga khita hian genetic mu min lo en renga ka lau lutuk ati ta chiam maya sanga chu hril hai le mai sanga chuan enge moi chunga hian thleng ta le tu manum lo khi atia ma se enjili chuan ka mulom ka mu chiang alom sang ka mulom kanom dan jong po kha mu vek atia sanga chuan ole engpo ni se han chawang mu phot mayang atia ti chuan enjili chu mutira enjili chuan sanga minkal san su o ka lawania ti ina bana von tlata sanga chuan ka kalsan don lo che boite ma se I mutangai I bula hian ka om reng don alom muthil tumro ti in enjili chu chul hewa reilo te nuwa chuan amu hilta ti hriat tak hian nar suka sanga po chu huai sen lutuk vak to bik lo achan chu geneti tharau kha mu ve to tlatani enjili bula chuan amuwa nge tak mai hian akua ma se mu hil ve thei tlat lo geneti khan lo mangai ve ni ti hreto ama wangin a in ti lumani ti hreto boka muthila tumpo le har tual mai sia aril ru ha nge mai amu hil thei ngang si lo athova in hnoilama chuan a chuka inti harnan ti in thingpuite luma chauka choido kana chuan thu in thingpui chu ina ain ngai tu na sa hle mai enjili mu hil po chu enge mo hian ati har zok maya ameng shoka akhumbula sanga lo om to mi lo chuan ati mangang hle maya athawa
a room bathroom lama thomom chu hria a phuzok sanga ni ringin bathroom lam chu pana mase bathroom chunga chuan tu man lo lo bathroom a mai phi na chuan a mai a phi a dar thlang chu honga muddu na dam doi le chuaka dar thlang khar le chia chu dar thlanga chuan thisena phir u nau ti lo injiak chu muwa a phuna sa kher mai anung tol dora rang em min bathroom chu chua san hala room alut le chia chu lai tala thim vek zui sanga chu aw vak vaka ma se sanga chuan a chang hau si lo a wardrobe chunga chuan thil ri rek rek hi hria a wardrobe lam chu zoi muang in ava pan haya wardrobe chu hong thuta enge mo hiron trek chuaya amitala lut zui athil mu zong zong chu a pheruai vek maya wardrobe chu khar le ngala engma mu fia theilo akalna turte chu middel angmaina dap kual roi mayani chuti lai chuan bathroom atang bok chuan thoma ron rile reka bathroom lam chu hoi phei wata kongkhar chu na emin ama ina ron in hong thuai maya mei che pakhat ding hi mu a chunu chu asama kirti chu mu theya ma se mu chiang theilo a pheruai maya tunge ani erosia a unau nu genetic tharawani genetic chu a mel tak chu mu fia theilo ma se ama ani ti ero chiang ani genetic chu en renga genetic nen chuan pen som ve lian anin lata enjili laulu tuk chuan ngoi reng hian a en chara genetic chuan muang chang hian enjili chu va pan pheya thinrim mele mem hian a rum ngut maya enjili laulu tuk chuan mit khap lek lo hian a unau nu chu en renga zoi muang hian a nung tol zela genetic la chu arum ring tul mai si enjili chu arum kong khar bul thleng chu na tol nung to a chu vele genetic chu aw vak maya enjili nung lama tang chuan kut nem thlur mai hian enjili dara chuan aron vuan thut maya a phuchiang kher mai enjili chu tre thota arang takina hoile ta chumi rual chuan lai chu ron enga athil mu po chople chilina fi angal veka adara rong khoi tu chu ena sanga lo ni sanga chuan angel enge thlenga tinge hetai om tin mangan mel deuh hian a zota angel chuan tap tro chung hian a kwa ngala sanga ka hlau e mai min throi bo mai ro ram danga ati ngoi maya sanga chuan angel enge chunga thleng le ta enge omzia tin a zota angel chuan a room chung lam chu ena ma se tu man lo om si lo a room chung chu ko ka ta son a lo kala ma se bo le dai atia sanga chuan tumo local ti ina zot le a enjili chuan tap chungin genetic a mule to atia sanga chuan amita ching wanga enjili ko pa chuan local te in noe chuk teang kan soi dun don nia atia in noya chuan an chuk dun ta enjili chu sofa chuan a thut puya tuya in tira enjili laulu tuk chu la khur thei hiala sanga chuan ibula kaum to hi hadam ro tina nem shama enjili chuan amel ngai mel vung pa in thinrim mel je thian min chu lawang kan dam ve hi phal to big lowani phuba la turin lo kalani hi min that dun nge yang ati khura sanga chuan angel ibula kaum hi tu manan ti na cheka phal heinem hote thola imuang miang ka kalsan mi lawang che ti in angel chu kai thova angel chuan sanga chu lo ko a sanga a shom ka ti e mai ti na trap zoya sanga chuan sofa angel thut na bul chia chu ena midang thu ve ni om tak chuan sofa chu khuar duk maya mishing mong thla lang kal le ngal makti tak chuan angel ko reng pa chuan a en renga sofa khuar duk mai chu muang chang na ron tho chuak ve ni om tak hian aron puar tul maya makati le mai sanga chuan angel hian atira tang to khan do ta soi ngai lova
Janet tharau hian ati boy thin ti chu hra chiang tol tol ta ni ma se engma soilo chuan Angel chu ruma chho puya ti chuan chumi zan chuan boina dang tok lovin an mu ve thei ta hra mani atuk zinga chuan Angel chu anhalam panina kala ma se sanga ero kallo Angel na akal hlan chuan in lama sanga chu omve thunga ain ngai to na sangang mai atira Angel boy masak ber khan aril ru boy ani ringa psychiatry sakau sak hiala ma se amana mu ve ta hial khania khatia anupui hual mi ang maya ngai tamai kha in thiam lo hial zoka Janet tharau chu voi ni lai mu ve to a Angel do soilo zia chu a hre chiang to hle ni a phone a phort chuaka doctor zuali chu phone a doctor po chuan damdo ina muturina shila sanga po chu in siam sok sok in damdo in lam chu pan ngala doctor biak zuali nen chuan anin muta a hospital a chuan doctor zuali chuan a private office a chuan sanga chu koluta anin kom ta a sangte inupui hual Angel wang khan ama enkol turin in kawa poisa tam tak poisen pha tuna nangma zo kilo kala enge omzia enlonia thil zo du che kaneya minzo ta che imo doctor phiru naute shim shim hi inti thiam lo na wangin loin hauta se chumi nuwa pakhat jok chu thilau ta se a u naw nu tharau khan phuba la theyangem chu tiang thon thu chu ise to ngayem sangte no chance inge moi soile Angel hi ka soi to ang khan nat na veya aril ru boy ani om dan maklu tukiana ti lau ve che ni mo a ni love ka zot mai che sangte ka hre thiam che lom om dan kha itan chuan ngai that lo na thamani ma se mo mani khan Angel kha chum thla ka sakei zuang lai zia rang om hi ka entira ani chuan chum chia mu thu soya khata chia khan Angel nat na hi ka hriat dan chuan bipolar disorder ani karinga chuma sakei zia rang kha mu thiam lo ani ka soi tum chu Angel hi an thil mu te kha a en chian phot lo wangin a u naw nu Janet tharau anga ngai na lau emema chu boina ning ka hria ole doctor kalome ka ho photange mangtha o sanga chu ho a aril ruha na chu ladam thei thlot lo ain ngai to a doctor bula khan athil mu kha soi chu chu du renga ma se doctor khan ama sanga po chu aril ru boy ve ta niang ti arina lo wangin aje mai zoka om chu nuam lo ngang mai Angel duty la holova alo nga ka re ti to khop mai inti harnan ti na in bola bedroom a chuan sawara in phu seng seng pa in asuang tu na chu kal thui hle maya chu vele bedroom kong khar chu ron rok mai Angel saruak veka kong khara loading reng chu muwa Angel chu ama ai khana pian chu lang nalin a sexy jok dai le ngala sanga chuan makati ni Angel engtik lai khan ngei lo hoa chuan tinge saruak ai om tinge thomnoi hak lawa ti ina zota Angel chuan katel lovini lo in bol velamo in bol du nang miang ti pain sanga chu pana banga nam beta ki sta bor bor maya sanga chuan makti hle ma se chutia meichia zokin bulatan masak zoka wang chuan engma soi lovin ati sachak na nasal tukto wang chuan alo kislet bor bora an thom chu ring tial mai chutia nuwa man chen dun lai chuan dor bela ron ria awa hun lo tak em sanga chuan Angel maya chuan vonin boite ti khan lo omro o kalo kir le watang atia Angel chuan ole kalo ngak reng che nia ka taksa hian amamo che rei suang che alo ti tham tria ka sanga chumhan mo em min tawela venga bedroom chu chua sana in noya chukin kongka lampan chuan akala kongka hongchia chu athil mu chuan ati phu chiang hle mai Angel kongka bula chuan lo ding reng ani chu ma se Angel te kha chu bedroom a omani lom ni enge omzia ni tang le Angel la chuan ilowa hong har vea ka chawania
ti pai nin chunga chuan a luta sanga maktil tuk chu tong ngai na po shelo Anjali chu en reng ringota sanga chuan Anjali chu zuya Anjali lo hodai to ni lom ni tin makti takina zota Anjali chuan sanga ti khopian kan boi to a in ti thaina hun ani lo nia chu baka ka chaw fiam thu tho na hun ani lo alo la ti deuh mak zui sanga she thiam lo lutuk chu alu thak lo pui chu hiat nau nawa chu ti lai chuan Anjali chuan in bualami hanin thlak ta che toel chawi veng le ngal atia sanga chuan nia ati ba nuaya Anjali chuan chauka lu san ta daya sanga chu rang em min in chunga tlan chowa ruma lut ngala Anjali room chunga bathroom chu honga ma se tu ma mu to lo makati le maya lo na chuan a thawa mana a thlan fim chu tlangal bor bora Anjali lo ho chawani si chuan tunge bathroom ami khanitang jeneti thlarawem ni ma se mihring ang mai khana taksa lum ve tho sia eng thil nge ni ngai zana chuan sanga chu mu hil thei mi lo maya abulami chu Anjali tak tak ani ngem nge jeneti jok niang ava ena alo nar suk suk mai sia bathroom a chuan in thiar turin alu sana relo te nuwa chuan Anjali po chu ron thang har thut maya abula sanga lo mu ve to lo mu chuan amang ang man trepa ma se bathroom lai teng chu mu theya wangin a in thiar ani ti hrethiam ta a thohuai mai Anjali chuan muthi le tuma in hnuai lama bel tlari rukri chuan ati phuzoka sanga in thiar lo nga phot nge thanga mania zu en fia ti nei ngai tu arau arawa sanga la chu alo chuak har to em mai le ngal thomeng ma danga omle tak silova chuan rozi ni ringin mutsan le maya tuma chuta ai ringin ron rile ta bur bur mai Anjali chu thowa in hnuaya chuan muang chang hian a chuka torchlight chuan a en kuala akal kual pa chuan Rozi tina awa ma se Rozi mel reng renga mu box si lo chole maya tumlai tak chuan chaukalama chuan zoite a zai ri ret hi hria ading chata chaukalam chu wa hoi ngala in chung le chauka chu thim vek ma se thla ene mawang chuan thla eng chuan chauka tukver chu a chhun eng phahiala chauka parda phena mei che pakhat thlading reng chu chiang takin Anjali chuan a muta Anjali chuan chaukalam chu en renga muang chang in awapan pheya chu mei che zai ri po chu ring tial mai boka mei che thla po chu la lang thei bok muang chang in apan hnaya a thlan la chu tla bor bora chuata te chuan a far hialani parda chu wa bande de a chu ta lim thuta chauka chunga chuan tu man lom si lo makati ema chauka lai chu dapa a ona a eng ta pup mai a hoi kuala bungbel te chu lo in rem fel le thlap mai sia ama kher mai chua san tuma hoile don chi chuan choi do kana thil mu chuan a ti ding chata jeneti tarmit le a tarmit bo maloni Anjali chuan tarmit chu la bo ma chuan a khunga heite chu wardrobe a hang ka da thareng sia tunge lang le ti na ngai to vungvunga chutia din reng lai chuan a hnung lama tangin a dara kutvot hian a ron vuan thuta a phu chiang kher mai rang takina hoile ta sanga lo ni Anjali heta ngai ti a dar ni le chan verik to hi oi sanga min ti phu chiang lutuk thom ka hria lom heta hian chu wanga nia ka chuk thom te chu om se ke pon ka hraveng chu mole ing mai hre lo mo o ka hre ka in thiar zo khai lo om si lova karon zong che ni hi sang ka ti tak tak chauka parda phena tang hian jeneti thla po ka muwa chuan en te hei he thili ka mu bok ti in tarmit bom chu pe a tarmit mo tu tange
Jeneti ta ni hi aboral nu khan ka wardrobe ka da a engtin nge heta theanga chu tak chu lom ka hriat lo tunge lang engpo ni se zanarei to e mai mu photang miang ruma chuan an inzui chawa Anjali chuan tarmit chu a wardrobe chunga chuan a da a ti chuan an muta a atuga chuan Anjali le sanga te chuan an hna ve ven thok le thei ta rama sanga po nakal rei lo ta boka chu mini chuan boina tok lovin hun chu mangral ve ta maya tlai darli lo ri mek chuan an bang to ve a sanga chu in lama ho tura kalai chuan Anjali chuan hnung lama tang chuan a rong kova he Angel nge kan school ai ron tia voin tlai chu thil min ti sakta che ing thil nge ti saki duwa I Jeneti thlanai kal du nang miang inga nge kan tinga sanga khongai na chan min zo su kal ka du ni mai ole ani le kang kalang thlan mual lampan chuan ang kalta a an thlenga motor atang chuan an chuka an pani chuan in ka in Jeneti thlan lampan chuan ang kal du na an nai tol tola Anjali chu nuka ula amit tu ye luang thanghal zoya an thleng trep tia chuan Anjali chuan sanga ta hian min lo ngak la kei main ka wakalange kalo kir le watang atia sanga po chuan ole alo tia Anjali chu Jeneti thlan bula chuan a thing thi a thlan lung chu kwa atrap hom maya sanga chuan ral khata tang chuan alo en renga a khongai tak zetani minit som vela liam hnu chuan Anjali chu lo le ta ti chuan an hota a motor chunga chuan an chuang du na Anjali chuan sang doctor biak zual te inzona khan min drop lok la lowa ho mai ro atia sanga chuan ngatinge enge thlenga ti in hre thiam lo tak chuan a zota Anjali chuan inen tir le ka du dewa taxin kalo ho mayang atia sanga chuan kalo kalpui don chem ni ma se Anjali chuan ai angai lowang keiman ka kal theilom lowa horo ati tlat mai si sanga po chuan ani chuan keipo kan in lama kawa ho photanga kawa in soi fel ve lokanga chuan kalo ho le ngal watang nang po re lo la o atia Anjali po chuan ole ti na changa doctor biak zuali te inzon an thlen chuan Anjali chu chuka sanga ero chu atlan tlang ta sanga tlan liam chia ti chuan Anjali chu doctor te na chuan aluta doctor biak zual te in ani em atia doctor biak zuali pasal ni om tak chuan o ni e engei duwa ti na lo zota Anjali chuan biak lok ka duwa chupa chuan tungei ni a ati le deuh khera Anjali chuan a patient kania Anjali lalrem ruati ti in a changa chupa chuan Anjali chu nang ma himo biak zuali hian a soi thin chelom step a hian chola room pani na ti in nelom tak hian a lo changa doctor in ti taka anin chung vel chu na mai lo hle mai in chung step a chuan chovin doctor biak zuali room chu han ki kara room chunga tang chuan doctor biak zuali o ngei mai chuan lo lu dro aron ti wang chuan a lut ta room chunga lut chia doctor chuan Anjali mela mu rual chuan Anjali ilo kalani mo lo thuro ti in polite takin alo welcome ma se Anjali mele rodang lam tlat thinrim mele mem hian doctor chu mela room em mel chungin doctor atoke ibula hian kalo kal to ngai lowang zanin hian engkim ka ti top don ka kham to lutuk ani chu kum khat kal ta khana thi to ma se atharau lo kalin minon ti boya ani chu ma na thi to a ma se kei chu minute tin mai hian ka thizia thunga sin ati ta phiar maya doctor chu na hre thiam lo hle mai zaidam takin Anjali lenge moi soile karin dan chuan inat na hi zual teling ka hria alo ti a Anjali chuan a ma aya vinzo kian kei chuan ka mit nge in ka mu nang chuan mi anga min nga ya tiro
imu velo ke chuan ka musin zanin hian jeneti hi remhuna ka thon liam don thlamuang in minom tira tumlo ke hian zanin hian engkim ka ti top vek don chuan tu na tang chuan i peisian ka ni to lo ka mu to ngai lo wangche mang tha le ati khura doctor chuan chan le tumina ang zuawa ma se chan ma chuan Anjali chu chuak ta daya man mo em min po na chuaka taxi phara man mo takin in lampan chuan a hota a Anjali thil tumber chu zanina engkim ti top vekania jeneti thlarawina ti boy hi akham toina ning to tak zetani in chu thlenga sanga chu leng koile ninge yang alola holo ma se chu adu thu sam zo kani in chunga chuana chawa ruma luta jeneti thomno big ni om tak ho chu la chuaka buara khung khoma pona chuana da a in chunga lut le a khon war tu ya wala a pona chuana chuak le a buara chu khon war tu chuana le ya ti chuan lai tar chu la chuakin thomno ho chu halta a lua mai chutia a unaw nu thomno zong hal nuwa in chunga lu le tum chia chu mei chenui ri a hretatlat mai le rang tak chuan a hoile ta mei alkara jeneti loading chu muwa Anjali mel reng chung chuan zat mel tak hian anui uara Anjali hlawlu tuk chu ameng pharna samai mei alkara tang chuan zoi muang in jeneti chu lo chuaka ataksa chu al lua maya chu tianga taksa al lua chung chuan Anjali lam chu pan naya nasa em hian anui uar mai le ngal Anjali hlawlu tuk chu khur dur maya jeneti la chuan aron pan nai tel mai si Anjali zona chuan adinga anui lai chu top ta mak maya rum em hian nai set sota Anjali chu mela Anjali hlawlu tuk chu ni khoshelovina tlu topani zandar kwa vela chuan sanga po chu ron thleng ve ta ngai chunga lu vele chuan Anjali ni khoshelova in kotalo le renga mu chuan rang takina wa pan naya Anjali chu soi noka a har thei si lo abula mei al lu te chuan aril ru tinuam lo zual me maya in chunga lu tin tui bucket khata wala a mei chu le hluma Anjali chu pom ka nga damdo in lama pan pui wata sanga po aril ru ha to kher mai atoke ka kham to lutuk ka tur thei to lo zanin hian engki ma to pang atok zo zai to ti ina ma hriat tok lek chuan a phun su a sanga po chuan tiang reng chuan Anjali ne nanin nei thei don lo ani ti hria jeneti thlarau po chu hotak zetani chutiain ngai tu mek lai chuan phone call adonga Anjali nu PCM en call tu Dr. Samuel alo nia hello sanga mo okay ma sanga enge ni ta thulo mamlam pangania Anjali phone ka tuma ma se phone ala thei si lova alo call top che ani chuwa enge ni ta hey Anjali nu hi koma tang khana har chuak to a aril ru po fi min engki ma shevek thei to a engmo doctor iti tak emni avalo mom ve oni tuna chuan ha chola mamoa ka chiu mu hil ria arang lamin local vat donia ole kan lom lu tukania sanga chu lom hle mai chu thu lomom tak mai chu Anjali hril hlana ngak lel to ni chu tia in ngai tu lai chuan doctor chu lo chuaka sanga chu va pan naya doctor chuan sanga Anjali chu thavekania a har to indu chuan iwa mu theyang atia sanga chuan phur tak chuan Anjali mutna lam chu va pana Anjali chuan alo nui sang maya sanga chuan duat tak mai in Anjali muya chuan a juk fo pa boite thulo mom pani hril tur che kanei atia Anjali chuan chau mel tak hian ani mo milo hril ta che ati tham triaka sanga chuan thulo mom pakhat jok chu kanu har chuak to adam thavek to atia Anjali chuan oi sang tak emni ka van lom tak atia sanga chuan oni
pirini pona hon san ria doctor chuan kan man huna kan roi chua thei to thu soyani atile a Angeli lom lu tuk chu amit tuya tla hiala thulomom takani chu ani le thulomom pani na chu enge ti ina zot le a sanga chuan nang le ke le nu hi kanu te khuwa kan pem tong chuta chuan ka hroyang cheu jeneti tharau chuan engtika ma min ti boile thei to ngai lovang atia Angeli chuan amit tuya dang zo ngang lo alu bungut nguta sanga bok chuan Angel taxi ni du le lo wa hola chol ha damla kanu chu ka va mulok ange ti ina kal santa a sanga chu Angelinu omna hospital a chuan in khal pheya PCMI uata chuan lutin PCMI chu wa muwa alo mu hil bora akuta vuanin kanu tuna tang chuan nang le keile Angeli hi nunbul kan tran tawang khodanga kan pe manga chung ko hlim tak kan ninge yang ti ka tiama che jeneti tharau chuan min ti boile thei to lovanga engki ma pa ngai vek tawng kanu naktu kai har huna karon roi chokang cheo mutuile ti in Angelinu mu hilai chu bemol mola kalsan tuma hoile le chia chu PCMI chuan nge takin sang kuchu man beta sanga chu phuzok hialani rang ememi na hoilet wata Angelinu PCMI chuan rum emem hian alo mela sanga chuan a hriat thiam lo mai baka chutia PCMI lo har thut le akuta vuan reng chunga rum emema mel chu hlau lek lek zoka PCMI chuan okhur lok hian nang hian eng mai hrelo ni ati ringota sanga chuan hril hai tak hian kanu enge moi soile atia PCMI chuan jeneti thlanai kal to em a thlan lunga ming injiak ta hi fin fe tum mi lo mi ati khura sanga chuan a hrethiam lo hle mai kanu engei soya atia PCMI chuan mi molpa tunai ompui hi manga emem so Angeli ni lo jeneti jokani Angeli chu kum khatliam ta khana thi to Angeli emoi ti so jeneti ni ruwa chu sur bur maya kola phezok zok boka chu zan khonuam lo tak kara chuan sanga chu a motor chuan thlamwal lampanin chak takin atlana a mel chu ne lom lo hle a thin rim hle ni ti hriat bok khopui ri dur te chuan ati lau ve to lo thlanmual chu thlengta thlanmuala chuan tlan phei borin tu thlan beremoni chu zongti a che jia tang chuan a hriat hle a thlan pakhat zona thlen chuan a ding chat mai chu thlan lunga thil injiak chu chiarta ameng pharna samai amak tilutuk chu mitpo khaplek lo hian ang phuaw mai ani in loving memory of Angel lalrem ruati February ni sompali sangni sompasaria unlo taka accident wanga chatuan ramin pansanta hina kan tia inu lei unaw nu hian kan tuarin kan hrethiam thei mol lo natna om to lo na wanin nuama chuan min lo nga karengang cheo apun tu inu lei unaw nu lalnun siami enginet lal sang zuali sanga chu thlan lungbula chuan a thring noka ruala chu tlanem tol maya chuta chuak emem hian ring takin a trap hom maya Angel ani thailo du tak ti in thlan lung chu ko in aw hian aw vak maya Angeli emoti kha jeneti lo ni reng sia kum khat le chan ve te mewalo mangai emem kha Angeli ni lovin jeneti jo kalo ni si aril ru chu na emema Angeli chu ko vaka thlan lung te chu ma boite ka ti palani khongai takin lo chuak le ro ka mangai che sin ti ina aw chiam maya awan khongai thlak te rengem amit tui chu tla zoi maya thlan lung chu kwa ngoya a fob boka awan lung chiat thlak takem in lama chuan Angeli tuna chuan jeneti ni to jok mang chu po chu sanga surprise turin korfual warnal tak mai haina lo in cheya amaya chuan makeup chitin reng chu noin sangan Angeli emoti theinan lens pol ram mai chu
ama tang da ya lo ti to thin ang chuan a mita chuan a vua le ta a dar thalanga chuan a in ena Angelin en danglam nan nei lo doorbell ri hriat chuan Janeti chu phur takin sanga ni ringin in hnoilama chuan a chuk nga la konga hong chia chu sanga chu hlim lo mel deuh hian paper pakhat keng hian hu nuang hian lo dinga Janeti chuan he du tak lo lut watte engei chunga thlenga atia sanga chuan chang lem lo hian tu muk hian in chunga chuan a lu san daya Janeti chuan kong khar chu kharina kala sanga lam chu vapana ro ron do kherangai hleinem a ban hun nga mai tura lom ente du tak kanalem ti na hanzot vela sanga chuan nui mi lo hian inale ma se he paper a hian doctor in hming sign turina ti che a ti pa in paper le pen chu pe a Janeti chuan paper chunga thilin ziak chu chiar lem lo chuan a sign ta a hming sign chu sanga chuan a lo en renga Angel ti chuan a sign a sanga chuan vin tak hian hey ti pa in Janeti paper le pen ken lai chu na takin chuata ben tlak saka Janeti chu phuna sangang mai oi tinge a ti in hriat thiam lo mel tak chuan a zota sanga chuan thinrim mel tak hian vin zetin engwangin nge Angel hming angai sign vela I hming dik takin sign ta che ati tamaya Janeti chuan hriat thiam lo mel tak chuan sanga ka hmingin a lom ka sign tu hmingin nge ka sign chuanga atia ama aya vin hian Angeli ni lo Janeti ni kha mimbum to su engkim ka hreto ati tamaya Janeti chu meng phok na sa hle mai zoite hian sanga engei soya I Angeli kanialom ati ba nuai maya chu chuan sanga chu ti thinrim tol tol mai vinje thian meli inui min shil vek to Angeli chu thito nang hian minom pui du wangin Angeli angin in soi mai mai ani ati khur khur maya Janeti chuan kanu te chu dam lawa engpo soi ma se thu dikani lawang adam lo wangin a soi vel mai mai aniang sanga min ring sham ro Angeli lom kani ala ti tra la sanga chu in sum thei ta lo a thinarim to tak zetani Janeti shoka chuan a rek ta thuta banga chuan a nem beta amita tak chuan a ena tenom nu ni chin lok khan thana ka kala thlan lunga Angeli ming chiang taka injia ka musin nang hian I chik wangin I thata ti chuan ama anga in siamin kabulai omdu wangin min buma voin tlaya thlan mol kang kalpo khan thlan lunga Angeli ming injia ka mu ve lo wangin local ve phal lo ani tiro Angeli emokati wangin ka che sual pui hial chea ka in chir hle mai nang hian ka Angeli chui thatani ati ta phiar maya Janeti chuan sanga kutchulak son tumin sanga min thlaro anania atia sanga chuan ka thla lo wangche ka that khopang che atia chuta Janeti chuan sanga kut phi thlak pa chuan ka that lo ati vin tuara sanga chuan rum takina mela Janeti bok chuan ka that lo sanga Angeli kha ka that lo asin khatia ama lem chawi ziak bik kha ka thinrim ema wang khan ka thik thu chiat na chuan min bol a zo to a ka po thler sakta a Angeli chuna sa takina trapa ke chuan so mi hring pa wang son kan inkar hi chiat pha ni hi katia Angeli chuan trap chungin misual takini Janet misual mai po ni lovin ram huai ni hi ka huwa che kanuna tang hian hla taka kal boro min ti pa chuan in chunga chhauta daya karil ru na e mema te tanga thu tiama thi thlenga omdun tura thu min tiam tuin khatia min ma mo to lo thu soi kha ka thinari me ma inchunga chho chu ka umzuya inchung zola chuan le lam hoina lo trapa kawapan naya ka koi her soka izak lom ni iu kan hi shero engwang kha pa wang mai maya min ma mo to lo ngei ni a katia Angeli chuan trap chung hian ka ui ni lo ke ai ni upalo bok ka phir pui ni a ka mangai e ma wang chein ka u ang mai om point ka thinrim ngai lo ma se mi pa ka mangai le mangai lo thua hian in rol na turi nei lo ti in min chang le ta min nam soka ka tlu tre pa ka thinrim lu tuk chuan ka duain ka nam na dewa ti chuan in chunga tang chuan a tlata a thi ta ni kamang ang e me ma kanu chu ka au chu la kanu nen chuan Angeli ruang chu kan boy so ma
ti chuan khamini tang khan ka nu po chuan min ho em ema min be thadu talowa sheom ka tia ka in chira sin Angeli le khairon thon te kha ka chiar thina ma se ka nu hian min lak sak vek zel Angeli thi thui hria thi ka hlau em ema I tuar na le tuk tur hi ka ngai ngam lo ani chuwang chuan Angeli angalan ka tum ta a kanu chu ka dila atopa chuan remati ta a izin chung zong khan ka taksa chu Angeli ang thei ber turin ka siama kasam ka pot ngila ka mitsera hian eyebrow ka hnoya kasam ka zo boka ka tarmit chu vo to lovin lens ka vo ta zo kani sanga Angeli wangai ri lunat ka hlau wang zo kani sin itan Angeli angin ka oma ka thiang hlimna po ilaka ka chan to sin sanga kuta chuna wa vuana sang kei po hian ka mangai em chea ka thiang hlimna po ka hlan to che khongain engkim thei ngilila min pom sham ro Angeli nen danglamna ka nom lo hi mo min mangai ve thei mai lovim ni ti in tap trok chung chuan sanga chu ngen mol mola sanga chuan na tak mai na ku chu phi thlak saka I jak mi alo mi ya kei chuan Angeli ba ka mangai lo Angeli chu engtika mai tluk thei lo a chan chu Angeli ni lo chuan I thi or lai khaminom pero kha khai ta ni lo Angeli ta ni ti pain thi chu po thlak saka tuma Jeneti chuan alo danga sang ni lo khongain ti na nge na ma se sanga chuan a po thlak sak luita a Jeneti chu trap zoi izoya sanga chuan kanuna tang hiang kal bola ka mu pei to lo che minon zuya ni chuan ka thatang che chu chu hriang che ti paina hoile ta pon lampan chuan a kala Jeneti mel trap tro chu thinrim mel hian aron thlak thuta vine me mai hian Jeneti chuan hey mela aron ti tamaya rang takin sanga chu hoile ta Jeneti chuan thinrim mel tak hian isoi dike Jeneti kan hi ka thu lo chuan he in chung hi chuasan lowang atia sanga chuan nang hi ati dek deka asoi zo ma chuan a bula pangpar khoina pot chu la in sanga luwa chuan a thei topina vo thuai maya sanga chu ni khoshelovina ta der mai dar kar chan ve lai liam nu chuan sanga chu hara alu chu hai nge mai athil mu te chu fi alo ruai maya alu thing vak vaka che sona tuma a thei ta ho lo thu thlenga chuan nge te me mai hian suina taksa chu phuar beina lo oma atal vak vaka abulvel chu en kuala korfual moi tak amaloka Jeneti na hakha tret nuang chunga chuata lo let reng chu muwa chu ba ka bulvela chuan mei che samjai ni om tak chuat lai let rem rum mai chu mu boka ain kual le dewa chuata bok chuan mei che samrol na ni om tak sam khui bial chu mu le boka makati na hril hai nge mai in chung step lam chu hoi chawa Jeneti loading reng chu muwa Jeneti chu mana Jeneti ang chia khani Angeli damlai Jeneti ngei mai kha t-shirt duma ha a jeans ke kor pola ha a sneaker duma bun bok asam chu toya kir boka tarmita vuwa bok aron zai tharat rat maya wat mele mem hian sanga chuan alo mela Jeneti chu sanga ma taka chuan a thing thia a tarmit chu phela amit mul chu nuai deuh nok noka chuta tak chuan amit mul bula ser kha lo langta sanga chu la nui vur zui Jeneti chuan sanga sama chuan a chul heu hewa sanga Angeli anga min ngai theilo ni point min nei ram ro ka mai che ka ti kha lulul lola thatakin pom mai ro a tha em ti ina zota sanga chuan imu manga pok anin nei lowang mi te nom nu ti ina lo changa Jeneti chuan a mi ta ching wanga sanga bula chuan sang mi thin chiale rilute takani hi o ka thin rim ma te mai ania tuna atom nang ka zot lengche engkim thei hilin buli tan thadu nang miang ti na zot le a ma se sanga chuan win je thian voi ja po piang non le mai la nang kher hi chu ka nei lowang che ka ten ngoi che ti ina lo chang le a Jeneti thin chuan a tur ta lo na em mai hian sanga maya chuan a nexia maya sanga chu tre thot Jeneti chuan in thiam lo mel tak hian sanga chu ko a sanga ka tang chuan thi sen lo chuak zoi izoya oi boite tinge kuthlak ngai oma
lulul chu lo ram te min pom mai ro engki ma fel vek ani mai ati le a sanga chuan a teu lo mai kalbo ro alo ti le a jeneti chuan vin je thian mi mol pa ngai thlaro Angeli kha kanau pan lai tang to khan ka veng him thina mi panau pang ho laka poka chan thin ka mangai emema ma se nang ilo in rola tang hian kan unaw in kar hi chetrana min mangai emem tu khan ke ain nang alo thlang jok ta chea ma se ka mangai ve tho che sin chuan ka bum lo che iril lunat ka lawa wangin Angeli angin ka mai chawani enge kan dang lamna enge that viau bik na kan mela inanga kan engki mai nanga enge min pom du mi lawa ati phiar maya sanga chu nui lui ti hriat tak hena khisuka in an nai nei lo Angeli chu vantir ko ang mai thiang limani nangero ram hoi bol lo ber ai poni te nomjok min that po ni la poi ka ti lo nang nei ai chuan thi ka thlang mi hring poi ni lo ram sai ni kha ati ta shep maya jeneti thinrim chuan sanga chu kut thlak le tumina va pan hnaya ma se doorbell ron ri chuan ati ding chata jeneti chuan hnunga thing tumda thuruk pa chuan kong khar lam chu va pana kongka chu honga an thenom nu pirini lo ni a oile Angel boite jeneti mokati don che lo mi in cheidan chu engei dua I inu kha roi chua thei tonia o doctor min lo phone na sa tonia acha e lo boy su a huna chuang ka roi chuak mayang boite imi zia wa dang ve chuan ni ching khan inina tang hian mi pa au thom ka hria enge thlenga engma omlo kal to ro kamudu moite dik lo chu omani khoi mo ka lo lut ve teang jeneti chuan pirini luwa chuan a thing tum ken lai chuan a vochor maya jeneti te ing kota chuan ni khoshelovina let reng maya jeneti chuan in chunga lu santa a jeneti let le chu thutlenga chuan sanga lo om to lo a phorna hrui chu chuata lo let nuai boka jeneti chuan thinri me min shep tak chuan tin sanga chu zong kwalta a sitting room lama zonga a mulo chokala ma zong le a ala mu chuang lo in chung lama chawa ruma chuan a zong kwal le a ma se la mu chuang lo in chung zong chu zong chuak deuh veka ma se sanga mela mulo thom po hre si lo amang ang ta em a chuti lai chuan pon lama chuan pirini chu har thuta alu chuna tinge mai adom vonga aluwa chuan thisen lo kai nuai maya a tho tuya in lama thlan ho a police phone nga la jeneti chu ruma chuan chhole in khum noite chu bia ma se sanga chu mu chuang lo a thinrim to lutuk chuan lai tarala chuaka a met ala ring takin sanga min bi ruk san theilowang ilo chuak lo ni chuan hei ni ka hal dar vekanga kan pani hian gan thiang pial rala tal chuan kan leng dun ve ma na I thi du nang miang ati ta phiar maya chu vele hnunglama tang chuan sanga chuan jeneti chu rambo thlu thuaya laitar chu ben per saka parda chuan a kang kai ta al ta hlua maya sanga chuan jeneti chu bo beta a maya chuan a beng thuaya a tarmit po beng per lop mai nek tumatin lai tak chuan jeneti mel chu chiang takina ena tarmit alo vo to tak silova chuan Angeli ang ema nek talo chuan en ngoya chuti lai tak chu rem changa la in sanga mita tak chuan a hneka sanga na tilutuk chu let topa man mo min jeneti chu ruma tang chuan a tlan chuaka sanga chuan a zuya mei al chu kang kai zelin in chung pum mai chu al ta lua maya sanga chu ruma tanga chuakin jeneti chu zonga ma se mulo step zone a thlen lai chuan hnunglama tangin jeneti chuan sanga chu a tiang ken lai chuan a luwa na em hian a vua sanga chu step a chuan a lung thlata jeneti chu muang chang hian a chuk thla a sanga chu pan cheka sanga bula thlen don chi chuan jeneti din na lai bik chu ron al kwal pup maya jeneti po chu phudor mai atan chuan ti ngai na om talo meial chuan a dang tlat to sanga churang min pona chuan a tlan chuak nga la a thi phung le ngal
in kota Angelinu PCM lo tlan phei lok chu mu a awa pan na ya sanga chuan kanu police phone wat ro atia PCM chuan inge ni ta tinge kan in hi kan lua tin ril hai takina zota sanga chuan nakina engkim ka ril fiang che helai hmuni kan chu sanangai tin PCM kut chu vuana ma se PCM chuan thinrim min kut chu phi thlak saka sang kor ma chuan a thama hey nang hi nang ma wang hiang ka fanu pakhat jok ka chan to a khongai takin ka fanu nei chun himin lak sak to lul su heng thil zong hi nang ma wang ve kan hi reta che unaw in mangai takan nia ma sen in mangai na kara chuan ni lo thla zepa mel ma ai siamani koma ka ma jan po khan Angeli tharau chuan min vau to sin ti chuan ni kho hrelovin min siama chutia ka dam lo lai chu rem changa mangin in pani chunga phuba lata ni kha Jeneti Angeli anga ka omtira wangin Angeli tharau hi thinarima kabula po Jeneti ang lirina ronin lara in bula po Jeneti ang lira in lara ati boy tur thu cheu hi kamu manga min ril fawasin itan tin inat lo nan tin ka fanu nei chuni ka pele chea ma se nang chuan thi turin kalsan le si mo Angeli tharau la ka tang hian Jeneti hi kei chuan ka chan him theilo ma se nang chuan ni thei khonga in ka fanu nei chun hi chan him ram ro tin kut sui mewin trap zoi na ngen ta tu ti lai chuan in chunga chuan Jeneti dang tu mai al chu al na sa tuala Jeneti chu thinrim ta winje thian a tha Angel min that ro I tharau thil ti ve kani ti ka ria kan pani te chuan pum khat kan ni kha I thi du nang miang poi ka ti lo sanga ka mai ve wang hian min thik ti ro ni e ka mangai lom inge ka ti sual mai ka nei ve thiang lo em ni local lamin that ta che ati khura chuti lai chuan mai alkar tang chuan sanga ron zuang luta Janet aron ti vaka Jeneti chuan sanga mu chuan alo nam sona engei ron tia thi turin min du ni lom ni kalbo ro alo tia sanga chuan Jeneti man be pa chuan ngoi ro atia ti chuan sanga chuan mai al lu chu ena Angel lo ngai thate kum khat le chan ve chung zong nang ma anga in siama min lo buma tuma wang hian Jeneti hi tha mai chu ka du nge lom ma se ngai to chiang ro min mangai ang chia khan ani pon min mangai ve ni maya enge ti suala tuna hian ani hi chuaro I chualo ani chuan tuna nge hian abula hian ka thi veang a chan chu kei po hian Jeneti hi ka mangai ve to tlatani atia Jeneti chuan sanga lam chu hoya amit tu yadang zo lo sang ti pa chuan trap chungina kwa sanga chuan lo kwa let ve in mei alam mel reng chung chuan a trap zoi maya chuta le Angeli tharau thin ur chuan na thokta ni ngei turani thuthleng te dokan te chu mai na thloka a virkual ruai maya dar thlang te chu banga amai na invoke chuaya sanga le Jeneti chu lavin mai mi chingin nget tak chuan anin kwa minute nga vel nuwa chuan boruak chu re ta meyal te chu re ta veka in chung chu khutarum maya sanga le Jeneti chu in chunga tang chuan an chuak ta a pon an chuat chiat chuan Jeneti chu anu chuan alo kwa nga la Jeneti chuan kanu ka ti pal min ngai dam ro atia anu chuan boite ka fanu chu tiang sei su himdam takai om hi kalomani ti inani po chu trapa relo te nuwa chuan police ho pon lo thleng ta an boina velan soifel nu chuan boina om lovin an chingfel theita pirini bula po dot engamon soi taringotani sanga chuan mitui tla zoi in khulua mai chu ena kalsan hara tingei mai ama hria thamlek hian zoite hian Angel ka mangai che mangtha o ati chuai raya akal santa atuk zinga chuan Jeneti le sanga chu Angel thana chuan angkala pangparan wada Jeneti chuan thlan lung chu koina trap zoya sanga po chu Jeneti bula chuan dingin Angel thlan lung chu en renga di chuan motor lampan chuan akal santa sanga chu muang changina hoile ta Jeneti bula Angel loading ve chu muwa makti deuh hiana ena Jeneti chuan sanga chu ron pan naya ma se Angel tharawero ama thlan bula chuan ala ding reng
Sanga le Angeli chun in mel renga. Zoi muang hian Angeli chu ron nui ta a ava han duam kher em. Sanga po chuan na nui let ve a ti chuan thlan mual chun chua san ta ni. A top ta